Pu Biakhluta leh Pi Maremi te an thil tawn kan ngaithla thei dawn e. Heng an thil tawn hun lai hian an la innei lo va, tunah erawh chuan nupa an ni tawh a, an tawn hriat te min rawn chawp chhuah sak thei a, kan lawm hle mai. Tunei lo ngaithla ang. Aw, Pu Biak Chibai le. Aw, aw le. Inkawm nung tha tak mai min pe a, hei chungah pawh lawmthu ka rawn sawi a. Chuan kan thil han hriat chak deuh chu maw? Aw. Zotlanga in awm laia i tawn vel kha i hlauh em em te kha min hrilh teh kan han ti deuh a ni. Aw. Aw, nia i Zo Zotlanga i kal tawh chuan i Lunglei veng laia radio service kawng chhak ka radio service neitu Pu Tante in lianpui kha a awm a maw? Aw. Chumi thlen dawnah chuan ding lamah kan peng thla ta a. Chu chu Hriangzo Hriangzawl ram a nia i Khaukhim Khaukhim kung lianpui a lo ding a, chumi thlen hma chuan Thlanmual a nia, Thlanmual pakhatna i kan kal thla leh a Khaukhim dinna ah chuan ding lamah vek kan peng thla leh a kawr Kawrte, chutianga thuk deuh a ni lo a. I kawr dam duai i a a kawr dam dan chu lo fing khat zen zawn nei dawn ta ila tin khat chu a phum theih zan ang tih tur tih tur a nia. Zawl chu maw? Chumi chu kan han kan a. Mual mual dung sei na mel lo deuh. Lo hmasa ber a nia tah chuan ka feh a, kan nu chhungte lovah khan hlawhfa min rawn sawm ta maw? Anmahni chuan feh lo, mahse keimah chauh kha feh turin hlawhfa min rawn sawm avangin ka feh ta a. Ka thlangah hei chhipphir a lo kal chuan het het atanga field ai a ni lo. Centenary School ang vel khu an ri te lo a ni ta a ni. Chuan ka kal ka zuk dar thla dek dek a ka zuk ko a, ka tawng pawh an hre vek min rawn Hnathawk hnathawk lai chawl meuhin an han ding a, I eng nge ni ta an ti a, A hei ram ka la dai ngai loh a ni si a, haw hmun te pawh ka hre dawn miah lo a, sana ka nei ve si lo a, in haw dawnah min rawn au ula lo mawng lamah ka lo bung mai thei a, I min rawn ko ve hram dawn nia aw ka ti a, aw an ti a, mahse min ko lo min ko mai ta lo chuan kei lah hnathawkin lo mawng lamah ka bung a, ka inthawk tui a ni ber a niang chu haw hun kha ka lo hre lo a, dar nga a ri dawn tep tih khanin I ek hei a dik dawn lo ka thim dawn, hawn a hun dawn ka tia ka chhuak chho kha ka ip ta pui kha ka ak ta reng a, chempui ka ak bawk a, thing kha ban rek rual thing ro hnahkhar hnahkhar ro tlawn sawm vel hi ka tel a put haw lo kha ka hreh sia patling ram chhuak ta chuan khami khami kha Pu loin kal ding ta zel i lang chuan ka thleng hma deuh anga ka ti a, mahse han put haw lo kha ka hre vangin ka pu a, mah chu khulai ram chu bazar chawla te pawh motor khawrin an kal reng a zing zingah dar nga atanga 12 thleng hi 12 hnu lam Mah chuan an kal nawn leh ngam ngai tawh lo a. Chu chu maw? Umm. Nangmah chauh in mi feh chumi ni chuan. Aw. Aw keimah chauh ka nia. I entir nan chulai chulai ram chu tun hma pawn ram riak lo te pawh an nei ve thin. Aw. Amaherawhchu tumah an riak ngam lo. Umm, a nih maw? Aw. Mautuai khawrh kha chawhma a an khawrh chuan chawhnu ah an khawrh leh ngam tawh ngai lo tih te kha i sawi a, kha kha Enge awmzia a va hlauh awm awm ve. Aw ram mi an awm a. E. A e chulai chu i e ka hlau teuh lo chu tiang kha tiang mai mai tih ang chi kha chu i tih mai mai ni tawn kal ve lo leh Hriat loh chuan tawn loh chuan a tak rama zuk hmuh loh chuanin i ral a khat a, i Insawi. Vopungna atanga tih ngawt chi pawh a lo ni lo a ni tih kha ka man chiang ta. Chuan maw? Aw. Nangmah chuan i haw chuan engtin nge i haw chhoh dan zel? Aw. Nia, i chulai takah chu chulai takah chuan Thing chu i pu haw tel tho ta tihna a mi? Aw, pu, pu tel haw ta tho. Mahse, i khat kawrte, kawrte ka zuk thleng dawn tep. Kawrte ka thlen hma daih, kawrte atanga thla, an thla min kar pawh a thim tawh a nia. Tun ang zan dar ruk leh a chanve leh dar sarih inkar a a ni tawh mai si a, kawng pawh ka hmu thei tawh mang lo a, a eng deuh ruai ruai. Unau hmel hai tih hun vel hian kawr ka kan a, chu chu ih zah an thlam kha thlam tha khek khawk riak thlam pawh ni se ih zankhua inchung chu chungah chuan Riak pawh a ni la, i mu chuang lo ang. An chhaih buai zan khua hlauh ang che min lo ti a. Kei pawh chu kawr ka kan atanga hetah i Zotlang thlan mual pakhatna ka thlen hma lo kha chuan min zawn luih luih reng hian ka hre ringawt mai. A zawn chu min zawn em lo a mahse ka hlauh Ka hlauh lutukna avang khan min zawn reng hian ka hria. Motor kawng metal chin ka thleng chho phei chu e ka hah lutuk a engmah pawh ka sawi thei lo. Thlantuin min bual hlek hlek mai. E khai. A nih engtin nge an thawm i hriat dan vel? A e an thawm chu nui ri leh hei phun ri bul bul i A entir nan zu rui leh zu rui in rui lo a cho a, an intibuai a, an insual dawn inhrosa ang deuh hi a ni deuh ber mai a. Marawh chu an thil sawi engmah a awmzia erawh hriat theih loh. E khai. Chuan an zui tluan hlauh mai che tihna a ni maw? Aw. Dar engzah vel ange in i thlen a, motor kawngah chuan an la tibuai tho che em? Motor kawngah chuan tibuai tawh lo, thlanmual thlang daih, thlanmual ka thlen dawnin min kiansan. E, a nih chu. Motor kawng ka thleng chho a, metal chin ka thleng chho chu dar kar a ni lo deuh. Minute 15 vel ka hahchawl a, ka mu der a, ka hahdam ta tiin ka thlantui a hul fel ta tiin in lampang ka pan phei thei chauh. E khai, i va i va tuar nasa ve chu hlauh awm chu. A chu chu kan pi kan pi pawhin hnathawka min ruaitu, min chhawrtu pawh chu A tukah a hria a va hau hrep a, Engati nge veng lo veng lo leh fehpui nei lo a, chutiang a inti. Engmaw pawh tawk se khulai te chu ram mi ho awm khawmna a nia, an ti buai anga engmaw thil lo awm ta se a thisen man phur ngam dawn em ve lo tia an Nang chuanin chutiangin thawm a awm ngai tih i hre i hrehawm si lo tiraw? Aw, chumi ka fehna thlang daih ah chuan i Lipui lian na men lo deuh van zema tlakna li an tia chulai chu ramhuai ho awm khawmna a ni thin a, ram rammi ho hian tam khawp mai. E khai, van zema li chu a hrang an an chhiar pawh hi ka lo ngaithla ve tawh si. Umm, ah e tlang ah mi 2 3 tlangval 2 3 khan ram chhuak a, an lui kal kha pakhat. Pakhat a lut chin a, ah Putar hnang hlai a lo awm a chu chu chuan e engatinge valai lo luh chhuak leh nghal rawh ka naute ram chhuak an lo hawng a i i ngam lo ang ka chhan thei lo ang che tia chu chu a va Lipui mawng atang chuan a chhuak a chhuak leh ta kha chutiang chuan a thil hmuh a thil zuk hmuh thu chu a han sawi a thianten a ka awi lo reng reng a ni thei lo i luh leh phawt loh chuan an ti a kha kha a lut leh kha a a nih chuanin ka kawngah hian hrui zen hi hling ta ula i A chet dat hma loh chuanin lo pawt rih lo ula chet dat hunah min pawt chhuak dawn nia a ti a. Tichuan a chet dat khan an han pawt chhuak chu lu nei lo khan an pawt chhuak ta ringawt mai. Va rap thlak duh awm ve a ni maw? Chumi awmna lai chho chu ni vangin ram mi an tam lutuk a, Keipawh ka hmuh thei chin a chu Peter Peter hmelchhe zet cher deuh pahnih pathum hi chu ka hmu phawt mai a. E khai, a va hlauhawm duh awm ve. I tlan tluan deuh hlauh dawn tihna ni maw zanah chuan? Aw, a sam pawh chu in insual a inkeh hrepna ang mai hian a thur bum. E khai. Chhuna nangmah chauh a i bun lai vel chuan thawm i hre hrim hrim em lo ah chuan? Ah, lo ah tak chuan hre lo. Umm. Chhunah chuan an tawm im ve deuh tihna ni maw? Aw. Zan a nih ve. Dar khat atanga aw. Da dar khat leh 12 hnu lamah hi chuan 12 leh chhan ve hi chuan i chulai kawr bawr vel chu i an rawn fuan khawm An rawn fuan khawmna hun chu ni reng tawh. Umm, a nih chu. Chutah chuan hmeichhe naupang hei kum ruk, kum nga thanga kum ruk, kum sarih, kum riat inkar bawr vel chho hi a tel kha chuan tel ve deuh nawk. Mahse kawr kawr ha miah lovin. Umm. I va rap thlak duh awm ve thil hmuh chu aw. An ser erawh hmuh theih miah loh, ser an nei miah lo. Eh, a lo ramhuai ho hian ser an nei lo nia ka tawh. Umm. A nih chu. Chu chu i a hnuah i feh leh em? Feh leh lo chu lah chuan ka kal leh duh tawh lo, min sawm leh a sawm chu. Umm. A lo awm dawn em nei lo chuan umm a feh ho te pawh hi kal hnuhnun kal kal hmasak hi nen chuh deuh sek tawh mai a chu lai chuan e nih chu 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 khua atangin a hla em ai hla lo e kem khat ang vel a ni e rammi bawm hrim hrim tihna ni maw umm An ram ve deuh tihna a nih dawn chu. A nih tak chu a nih leh maw? Aw. Chu lo chu han tawn hriat dang i la ni em? Han tawn hriat dang chu hetah Sairil, Sairil bawn lamah chuanin hmun khatah chuan ka tawng leh phawt mai a. Chu chu Sairil bawn chu khawi khua a awm lai nge? Chu Zotlang a tho. E, chu chu min rawn hrilh leh teh. Khaukhim awmna zawn, Khaukhim awmna zawn atangin i vei lamah kan peng phei ve leh thung a. A hma aiin feh kalna kawng tho Khaukhim kha ni maw? Aw. Aw. Ka pen, ka pen dan erawh chu in ang ta lo tihna a ni chu. Aw, aw. Chutah chuan keimah, keimah deuh bawkin i chawhmeh zawngin hei i mo tuai, tuai te rek awm hun lai, awm hun lai kha a nih vangin mo tuai leh tuai te rek i zawngin ka ram chhuak a. Phulraw thing a ro ka hmuh ang ang kha put haw tur ka dap khan ka thlang lukah khan i nui ri leh i inhrosa thawm kha ka hre leh ta. Umm. Tunge emaw chu lo kal ziah chu an ti. Haw turin haw turin i min tia min thur a, kei pawh a i ka haw dawn rih lo, ka tih tur ang ka tih zawh hma lo chuan tuaite te ka veh a, vawikhat ei chal ka hmuh hma lo chuan ka haw mai mai lo ang ka ti, ka inti pau khauh lui ve deuh a. Aw. Chuan maw? Aw. Anmahni nui ri leh inhrosa ri i hriat chuan haw rawh an ti tihna a ni maw? Aw. Tawngka in haw rawh tiin a rawn a rawn hrawk che a maw? Umm. A i heta ka feh hmasakna kha chuan maw? Aw. I kuk ri hei i ram kan chhuah chuan thiante khawiah nge an awm kan tia hu hi hi te pawh kan tia a tiang deuh khan kuk ri kha vawi hnih vawi thum kha a rawn awm ta engtir hre lo chuan Ka chhungten min rawn min rawn zawng anga ka awm ka awmna hre lo hian min rawn min rawn auhna a nih dawn hi ka tia ka inchhawng ringawt a. Mahse kha ka ti sual chiang a ni. Kuk ri hi na zawnga chhan reng reng lo tur a ni tih kha ka man chiang ta. Chuan i motuai khawrhna chuanin nangmah chu haw turin an hrawk che a ni maw? Umm. Ka ka vawi khat ei chhung rual vawi khat ei tur ang hi chu ka hmu hman hram a tichuan hmanhmawh deuhin ka haw ta a ni. Anmahni hmu em? Ai hmu lo, anmahni chu hmuh theih loh, an tawng ri, an tawng ri leh an thil sawi ri chauh chu ka hria, eng nge an sawi erawh chu awmzia hriat theih loh. Umm. Haw rawh an tih chu hriat tho sia maw? Aw. Umm. A va mak ve, hlauhawm duam ve. Awm lui awm lui lang chuan min pawt sawm duh mai awm ang emaw tihna thinlung min neih tir a. Umm. Chu chu khua atangin a hla em? Ai hla lo. Tlem khat leh chan ve vel a ni ka kalna chu. Aw. Tah chuan midangin motuai an khawrh ve ngai tho em? Khawrh ve ngai tho mahse kan ka thlang daihah chuanin ih Kak zawt zawt ri hi ka hre ta mahse chu chu zuk pan zel tur chuanin pan ngam chi pawh ni chuang lo a, amaherawh chu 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 ramhuai lampang ni loin rul ngan kak thawm lek a lo nia. Umm va hlauhawm duam ve a ni maw? I haw chuanin midang bulah i sawi hrim hrim em? Sawi chuang lo. Eh, a nih tak chu. Chuan hmun dang velah eng emaw han tawn leh te i nei em? Khaw dangah pawh. Ah, khaw danga ka tawn leh chu maw? Aw. Ih, kha, sawta ka rawn awm laia Pangzawl ka ka kal thin khan. Aw. Pangzawlah dawr bungrala ka kal thin khan sawmi ih Kuampui peng Kuampui peng kha i hria ti rawh. Aw. Kuampui peng kha ka pel deuh hlut, kikawn kha ka thleng thla tep tawh tih khan i thawm chu ka hre reng. Eh, hi chu engtin nge an tih? Chu pawh chu engmah an thil sawi awmzia hriat theih loh, an nui ri hei Inneihna mo mo kan lawm a, nuihza fiamthu thianghlim ten han thaw a, kan nui dar dar ang deuh vek hi a ni mai. Mahse chu chu anmahni chuan a kan anmahni tak chu va hmuh theih lo mahse tawngkain kan indinchilh reng a, i tina lo ang u. Kan inkarah buaina engmah thlen thlen tumin a awm loh hi engmah hriamhrei keng chuang lo. Hriamhrei keng lo mi tihna a tum loh hi tha takin kal tir ang an tia min let san ve leh mai. Chu chuan zan a ni tawh em? Ni tawh. A va hlauhawm duh ve Sawmi. Ka tlan thei si lo a khawn var tui ka kawt bawk si a. Lungmawi kawng leh Bualpui inkar tihna a ni maw? Umm. Chu chu an zui rei che em? Rei lo e. Diltia mawngaw ka thlen chho hma daihin min let san chu pawh chuan. Umm. I tawn hi a hlauhawm ve em a nih hi. Hmun hrang hrang a i tawng a maw? Hlauhawm deuh deuh i tawng a. Marawh chu Pathian zarah damte chuan i lawm a lawmawm hle mai. Aw Pi Marem che bai le. Inkhua Zotlanga in awm laia i tawn hriat Kha khawngaih min hrilh teh. Kan khua kan awm lai a kan hnathawhna lamah te nia ram vai veng ram kan tia kan neiin ih Kang var lai hian thlai chi kan thlak a, ka thiannu nen chuan kan feh ta. Aw. Chumi kan feh chu kan hmaah hianin naupang kum kum riat mi ang vel hi aniang. Umm. A sambuang a dar thleng hi a nia. Aw. Kan hmaah hian a kal ta. Chuan khatia kan hma kal kha kan um zui ta. Man tum khan. Mihring pangngai mai ti ni maw? Aw, mahse chuanin kan han um thin khan kan um pawn a kal chak chuang lo, a kal muang chuang lo ta. Aw. Chuanin kan um pha tep tawh phen hnih khat vel kan um pha lo ang a tih ah khan duang a rah chet te pawh hi a la phe ngauh ngauh thei a. Aw. Chuan kan um pha zo ta lo a. Chuan keini chu hetah kan kal kual thin ta. Chuan kan piah tlangah khan Kan piah tlang an khan Pu Hrang Thanga kan ti mai a, Pu Hrang Hming Thanga kha khanin tunan chuan a thi tawh maw? A thlam tur mau kha a chik a, Pu Hranga awmna zawn kan thleng khan lungpui nasa tawk a rawn lum ang hian a rawn ri ta, chuan thlir reng a ni. Mahse. A hnu khan a tawp leh ta. A tuk kan kal chuan engmah chu a awm ta chuang lo a. Chuan kan hawng leh ta, a tuk tuk leh chuan kan khaw naupang chu a thi ta. Chuan chumi a thihna lampang kawngah chuan ih A thihna lampang kawngah chuan leipui hi ka nei a. Aw. Thlai chu kan ching tho a, chuan ka vauah chuan rawhung hi awm ta. Umm. Ka rawhung lampang chu a tui em em a, a leh lampang ka nu zakhum te rawhung lampang chu khat tlat a maw? Aw. Chuan rawhung khat ve ve si kha. A mak khawp mai. Chuan chumi hnuah chuan kan thian zahovin Vaivengah tho chuan sawmi an chan kahna piahah sawn kan thingphur khanin ih tu tih kha kan hre chuang lo lo inkhai zur mai a. Kan tawng che ta then lawp lawp mai a. Kan la thla dawn mi te kan tia vainu chhul tha lo kha lo nia. Chuan chu pawh chu naupang veila kan hlauhna chang pawh kan hre chuang lo nih chu. Chuan in kan thlen hnuah kan sawi a. Chuan vainu nih chu an tia. Chuan an la thla tan hal ta maw? Aw. Chuanin a hnuah chuan puitling kan nih hnu chuan kan hlau leh hnuhnawh nih chu. Chuan chu lo chu Zotlang kan awm lai bawkin keimahin ih tun hma chuan Pukpui atanga tlawng khu chu Vai kai tlawng khu ke hlir a kal a ni ta. EGS kawng ang chauh kha nia tak chuan ka nu te ram riak ko tur khan keimah in ka kal a. Chu chu maw? Aw. I i puitling tawh em? Umm puitling deuh tawh. Eh ngatinge ko an ngaihna chhan chu? Aw kan kan thenawm pa ar kha mi te keimahni ar kha. Lian tum a, ka nu leh ka pa ten awm si lo a, mi ar te pawhin ti palh ange ka tia, in ar chu kan hria lo ang min tih khanin kan thenawm pa ar khan kap ta. Chuan min ka nu leh ka pa te kha ka zu ko dawn a, tlawngah chuan keimahin ka kal ta. Ka kal ta char char a, Bangla ah khuan saza Bangla ah khuan thingpui dawr hi awm ve ta, hma chuan a awm ve a. Mi lo kal ngam i hma lawkah khan sakei a lo kal asin an tia. Chuan mahse Pathianin min veng aniang. Chuan ka kal ta zel a, engtin mah chuan sakei hnu chu ka hmu tho a, hei chu ke van lian e te ka ti mai mai a. Chuan khamia ka kal anga ka hlauh kha ka hre lo, lui ka hlau ber a, lui li thuk kha ka hlau a maw? Sakei chu ka hlau chuang lo. Mahse li thuk kha ka hlau zawk a nih chu. Ka hlau ber a. Mahse vau kamah zel ka kal ta, kan chu lung lak lik li ah khian khitah mausen nen a inkal pawhna hnai zawk lung lak li ah khan ka han um pha a. Buman kal kha atangin ka au a. Chu chuan ka hlau ve. I huai ve hrim hrim a nih chu. Ya. Chuan chu lo pawh chu kan puitlin tawh hnu fe in Muani pawh ka pai ka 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 pawm tlei vek tawh. Tikhanin i i saza zapui kawng lamah khan hmelthat thlang lamah Khan mautuai kan khawrh thin a. Zingah hian kan kal a, zinga kan kal te hianin dar sarih, dar ruk tih bawr vela kal te chu chi lo ta, ram mi khan la awm ta. Chiar nuai nuai zel a, chuan dar sarih vel hian kan kal a, dar riat velah te kan thleng thla ta tikhan mautuai kan khawrh a, kan hawng leh a, chuan kan han zuar a, dar hnih lam chuan kal chi ni tawh lo maw? Chu chu i zing lamah chuan ram mi an awm luih luih i tih kha chulai vel mautuai khawrhna lai velah chuanin ram mi ram deuh tihna a mi? Aw hmelkhat thlang lam te khu chu tun hma than thu ang a ni deuh mai Vanzem a tlakna li Vanzem an chawlhpuina chawlh hmun thlang a nia. Chumi thleng chuan ram mi khan an thah thin a maw? Tah chuan an awm khawtang thin alawm. Vanzema chu ram ramhuai zawl a mi? Ni love, pasal tha zawk a nia. E, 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 rammi chuan an, a thih chuan an thlah ve tihna a ni maw? Aw, Lithuka a luh khan, hnangtawm a zuk lak khan, kha kha Zapui ram tlang hmawrah Serkawn nena kan inram rina ah sawn a nia. Chuan, kei chu chumi hmawr tawp thleng, Melte thleng khutah Ramzo tlang Vanva kan ti ve a chu chu chumi thleng te chuan ka zuk kha kal vek tawh a. A nih leh maw? Dar hnih hnu lamah khan mautuai kha khawrh chi tawh lo i tih kha eng nge awmzia? Chu ram mite tamna. Tum an kal ngai tawh lo maw? Ngai tawh lo. A va hlauhawm duhawm ve chung te chu. Tum khat pawh kan lo vak thui deuh a, ka vak thui deuh a kei lah ta pek chu. Batling pangang ang chi hei tunlai chuan pawm rem kan ting chu. Tih ang chu a bu ka tawn dar a le. Chuanin Ka ipte ah zawng zawng nen, a hruiah nen, ka pawn chhe lukhumah nen khan pawm rem chu lo khat tlat a. Chuai kha ka phur bawk sia, ka thiante ka um a, ka thianten min tlansan a, chuan ka um zel bawk sia, inthat rawh an tia, engah nge mahni leh mahni te ka inthah ang, nangni pawh inthat rawh u ka tia, in enchiang rawh an tia, anni Ka pangang kai khan lo hlau a lo nia. Ka in en chu Ka pawnchhe lukhum a khat tlat a, ka ipte a, a hrui nen lam hian a khat vek a. Ka mautuai lak pawh chu pangang hi lo awm daih in awm ka ti, ka sat chhum a, chuan ka phur leh mai zel a. Chuan ka hlau ve lo hrim hrim a maw pangang chu. Eng eng pangang mah hi hlauh ka neih pawh ka hre lo. E khai va huai ve. Pangang te chu a rap mi te chuan an rap teh si. Eng pangang mai ka hlauh ka la hre lo. Eh, a nih maw? Aw. A tirah chuan pangang i kai tih pawh i hre miah lo tihna a ni maw? Aw, hre lo reng reng. Eh, khai. I, i huai ve hrim hrim a nih chu. A nih leh maw? Aw. In pa nen a inneih hnu hianin i ram chhuahna velah enge emaw inah emaw han tawn hriat leh deuh te Zotlangah tho nge hmun dangah i la ni em? E kha bualpui kan awm lai khan. E chu engtin nge? Thlanmual thlang lamah khan lo an eng ram thing an kih vak thin kha hria em? Aw. Thlanmual thlang lama bul peng bula kan awm khan. Aw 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 ka hria. Kha pawh khanin thing kan phur a, chuan kan kal thui deuh hlek a, chuan kan kal thui deuh hlek a, savawm hi kan hmu a. E min hmu lo hlauh a kan ni hlawh mai mai lawm. A lian em? Lian ang. Thlang lamah a chhuk nguah nguah. Kan tawng lo hlauh alawm. Chuan chu chu lo pawh chu Belmual a mi kha. Aw. Belmualah kha kan insakna tur rent kan thiar khan Chhandama te kan lawm hma kan lawm hma a ni maw? Kan lawm hmain thingtuai kan sat khawr a kan pu a, chuanin kan hmu tawh bawk alawm. Chu chuan a hmu ve cheu em? Hmu lo e, kan van nei zel a nih chu mak zia. Chu chuan i nupa in? Umm. Kan nupa bawk in. Pathian in a veng cheu nih chu. Nia, a mak khawp mai. Savawm te hi chu aa bawk sia maw? Tum loh deuh deuh hian mi hi khawi a ching a maw? Nia, e hmuila chu nupa ram kal te chu a mipa hi a seh ngei ngei an tia lawm. Kha mahnia pi do i an kawm te pawh kha a nih kha maw? A mipa hi seh ngei ngei an tia lawm, a thi ka an tia. A ni dawn a nih chu. Kan van nei zel a, Pathian in min la veng ve zel a. Chuanin chu i zan loah chuan Mauhak ram kan kal te pawh chuanin Mautuai kan khawrh teng te chu kan han zuar a, chawhnu lamah chuan kal tawh lo meng u kan ti thin a. Hralh zawh hi chuan inah kan a tuk zingah kan kal leh chauh thin a. Umm. Chulai vela mautuai inkhawrh lai vel chuan thawm in hre reng ai em? Hre teh reng mai. Kan bakah hian an ri nuai nuai zel an sawi a hriat theih loh. Umm. Rang leh thiante kan in au ang chiah hian an in au a maw? Aw. Hetah awm lo kal rawh kan in tih ang deuh hian. Aw. An in au ve nuai nuai zel, anmahni taka hmuh theih loh. Umm. Marawh chu i min ti buai bawk lo a, kan ti buai bawk lo a. Aw. I dang chuanin le an hriat ang a, kan in ti buai lo tawn a ni bawk a. Aw. Chuanin Zapui ram chu Chawlhhmun thleng, chawlhhmun khaukhim hmun kan tia, chumi chu kan thlen chuan kan hah hi dam thin. Chumi hma chuan hahdam theih loh. Chulai khaukhim ram in khaukhim in tih in thlen chuanin a bo chumi ram chu an rawn pel ngam ngai lo tih nan maw ram mi ho chuan? Pel ngam lo. Chuan chu lo pawh chu i tunge ni kha Serkawn a mi i englo pu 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 a hming kan theihnghilh lawk. Chumi leilet leiletah chuan leilet vauah chuan lawm ka thiannu kap zawn i thi tawh maw tunah pawh. Kap zawn i nen pawh aite kan khawrh a, engin nge min mawlh ni? Khaw thimah min rawn zawng lo am chhungten. Kan a lutuk a. Kan hmu zel a, kan hmu zel a, kan man zel a, haw nachang kan hre lo. A ramhnuai hi chutiangin hlauh em em hi ka nei hran lo a maw? Chuan kei chu ka kawl hrawng ve hrim hrim a. A nih chu. Ai, nu huaisen tak chu i ni ve hrim hrim a nih chu. Chuanin Melte ah sawnin ka u Thaii te buh ka chhek pui bawk a maw? Chuan Tluangi hi ka pawm a, Tluangi ni lo Muani hi a la te maw? Hnute a la hne a. Chuan kan va sengpui kan va phurhpui a maw? Pawh chuanin a Kan hmak hian zawng hi kal zel a, mahse ni sa bawk sia, ka chau bawk sia, chuan kan hmaah chuan ko thai te lo khu khawiva quarter an luah lai khuan a nia, chuan quarter kan thlen hma zawng khan zawng te hi a kal thin a, Ka vawm thin a, min hlau lo reng reng a, ehehe ka tia vuak ka tum thin a kei chuan ka hlau chuang bawk lo sia. Chuanin a hnu chuan englai nge min kiansan ka hre lo, nan ni kha sa bawk sia ka chau ta ih mai pawl te kha kan sat phel a kan ei ta ka harh leh a tichuan. Ka u te awmna chu kan thleng ta. Te chuan nau pawm chung ten alawm ka u thai te buh te chu ka chhek thin. A nih chu. Huang tau ve re reng a keimah reuh hi. Mi huang tau in i huaisen i tuar chhel bawk a nih chu. Ka e tlawng atang te hianin mahni ten haw te ka ching. Zo kawngah maw? Aw. Kei chu ka ka naupan lai pawn ka ti to chuan maw ka nu te ka hnenah chuan ka lung a awi loh hian chuan mahni ngawi rengin kawm zawlah te ka kal a chuan AOC ah te sawn ka phei daih zel ka hnenah. Mi luhlul ve tak chu ni maw? A ni maw? Chhipphir a inawm hnu khan tawn hriat te i nei em? Nei tawh hran lem lo, keimahin ka vak tam lo a tuin. Chu chu a zualpui a nih chu ka hrilh che a. Aw, awle awle. Ka lawm lutuk aw, inkawmna hun tha tak min pe a. Aw, keini pawh le.